Sheng nan laka alung oi lo wang chuan hotel asiam tu te asiam tuya ti lo bok nen dora chuan a tui deuh be sein Mr. Lu te chu an chola ma se Sheng nan asiam angin alung chu adum thei chuang lo an sakan te chu a sak lutuk ti in zairei angai bik zia te chu a soya thil ei chang na nei lowin dokan chu a thosan le ta ringot in lama Sheng nan po in nadang chu lo zong le mekin a laptop ma chuan a thu a nadil na tam tak thelut ma se tu man an la ron biak lo wang chuan a beidong to hle a chuti lai chuan a phone ron ri in a nadil na te emoti in phur zatina changa a ming soya a in hmel sha tir lai chuan le lama changin Mr. Rua secretary Mr. Meng Khan alo bedai chu makati hle engia du so tin a boy thu a soila in anila chuan Mr. Luakar a table na man kha peto turin alo shil a intiam anga a pevat lo ni chuan an report tur thu soin court kala avau zui boka call chu ada san mak bok Sheng na ne ro court ti thumal a shat chuan a lau thong zwal hle a anna atangin an bana poisa hmuna tur a nei lo chunga chutia an ron ti le chu khongai na an nei lo thu soin ti ngai na tak po chu a shelawa chuta thil sha chuak thutin anui le ta sak apu ne na kal ngalin a birthday niya a red envelope pack alak du lo ta kha dil chwale tum chuan atlon hle Mr. Wang la in a birthday apel to wangin nakuma apung ne na apek le chau tur thu chu alo soi si a Sheng nen chuan poisa amamo thu soin api phal lawani po in poisa puk tir tal tur chuan ange na Mr. Wang an engzat nge ati chuan akut chu a pharvat zanga mo ati chuan ani lo thu chu alo soya sanga mo tile in ani lo thu chu alo soi le si tam ti deuh to tak si a singa mo ati le chuan Sheng nan chuan sing sari zo ka ni thu chu a soya Mr. Wang chu chong hle in tu emoi hala alumanan phutem ni ati chuan Sheng nan chuan ama luman zo ka ni thu chu alo soi sep lelama Mr. Lu po anu nen in bia in hotela chuan a chamrei to mama ti suin chingfel va tur chuan alo shil Mr. Lu ero in ala en thak mek thu chu ala soi ve tlata anin biak zo chuan a secretary ne na a real jam thu chu a soi zui zat a secretary chuan engber nge 80 rang a shathiam lo hle a chuta Sheng nani an ban to wangin chef dang ten na asiam an hu phur thu le ama nge pone ei do an rin lo thu a soi chuan Sheng nan an ban mo ti in makalo ti hle secretary meng chuan alaka athil ti swale ti lung ni lo wang khan manager shenan aban thu a soi chuan Mr. Lu chuan sheve che in Sheng nani bang chu poya ti mel ve hle a Sheng nen poin apu bula a boina to te chu lo shil ve mekin poisa chu puk tir sham tur chuan lo tlon ve char chara Mr. Wang po chuan ma ni tunu nei chun na chu khongai ve in arim ti a ma se mun dang na tho chuan boina atok reng bok nen adora ama enkol hnuai thok to tur chuan ati a Sheng nen po chuan alo pom ve thlap bok poisa a mu thei don ta bok nen a hlim le sar to Mr. Lu te po hotela an ei du songa omlo wangin Mr. Wang a dor lampanin anin khal chhuaka Sheng nani pu ani ti shelovin Sheng nani siam ti lawa kha dor ei tur kha alung dum ber tu ani wangin an pan wang ani Sheng nan po an na thok chanin apo chuan a chet fel lo lutuk wangin a haule bor chin Mr. Lu te po dor thlengin Sheng nani ei siaman ei tur chu Sheng nan chuan alo dang man hlau chuta anin mule chu Mr. Lu an makati lain Sheng nanin ana thona thar ani thu chu alo soya a ei siam te ei phal lo zui makbok Mr. Lu an ei lui tuma anin din chil lai chuan Mr. Wang lo kalin customer laka boina alo siam le wang chuan Sheng nan chu a hauzuya a tunu ni thu le a boina lo siam wangin a ai o in ngai damadil zui boka apu in a hauta ka chuan Sheng nan po in lung oi lo deuh takin chopstick chu a peleta Mr. Lu po chuan ha dam le thamwang taka eya du wangin airports abinga wa sau sawin thil ei tur chuan a in buat saya
Siang nan po an dora thok ve te nupa in ti boy chelin a boy ve nga la chutia anin nor boy na lama chuan siang nanin botola chupa vama tum chu alo bum wangin an pia loka chu Mr. Lu tukhuma tak chuan avom fu ta chora siang nan chuan poya tilutuk damdo in lo langin Mr. Lu chu doctor chuan adin mun shil thuakin a chwa sana secretary meng lo lutin shengnani po alo tel thu chu soin akawa in thashung le Mr. Lu mu she deuh chuan alo luta thupa a choi ve ngal vat bok Mr. Lu chuan a secretary chu phone phor tura ti in shengnan chuan an report do na nga in alo nial vat ma se Mr. Lu chuan adam doi bil zong le a sen so tur zong chu tirin ama a akar laka alo che to dan ti ni na chut vekin shengnan chuan a choi tur za tan soi mek chuan tamalo tilutuk a na khat chu la thok se a pe ve thei mai do na ma se promotion a mu nu loka ban anile mai bok nen poisa engma pek tur nei ri lo thu soin ma se miswala nilawa bangai sakmi takani wangin installment na pek dan angai to tur tho chu asoi shama secretary meng chuan installment kher ngai lawa a pek dan tura om tho chu alo soya lau thong zatin kakal chu ka shal thei lawang alo ti vat secretary meng chuan ikal kan ma mo lau ti in contract za na file chu mu in shengnan chuan a chiara ba aya eitur asiam sak tur thu chu alo in ziaka Mr. Lu chu a invat Mr. Lu po in arem rat na chu fu alo ti melutuk shengnan po chuan poisa pek ngai lawa chutia rulte chu fu da izo ka sha in atir khan soimai ta che u ti in contract chu assign tangal vat kalmaya tum chu Mr. Lu chuan kaulet le in ama byak po theina tur le a address jak tel tur chuan a shila ka inai local don tina emni a ti chuan Mr. Lu pon ani mai lawin alo ti leta shengnan chuan ei lo lutuk anama sabiratan shengnan chu Mr. Lu wan luilam sa ai du thu chu aron shela shengnan chuan ngai to chhuakin asuma heklo nan apu dora luilam sa siam tur ho chu a shat lawin aruk sakta veka Mr. Wangan a luilam sa tur lo bo veka mu chuan makati hle in lama shengnan chuan siam ngal char charin chuti la chuan Mr. Lu po shengnani te veng chu alo thleng ve to a shengnan in lam chu apan ve mek buk shengnani ina thlen chuan shengnan chuan dorpa ngai ang maya in thuamin alo loma Mr. Lu chuan a in pwa cha tha ati thu chu alo soi ve buk a eitur siam chu lo chhop sakin a tha thei ang ber service pe in adong songa Mr. Lu po chuan adan ngai te bokin tuya tile pekle to a eizowa shengnanin bela peke ro chuan arin lo deuin alo tau phiana a complaint ngal bok shengnan lawin soifia ve ngal vatin special taka alo ba sai ba ka a ina private in asiam saka a eitura siam mai ba ka abula a duty in a ei chung zongin a oma wine athlit sakman thleng chuan a bil vek chu lo ni in Mr. Lu po chuan to ti viau chungin shengnanin a soiro chuan adik ve thup bok nen a pele tange nge shengnan po hlim hle in Mr. Lu a ho tur te chu a eimana pehnim bok nen a hlim ver ver lutuka a thla thavel hle Mr. Lu ero bum ni a in shetlatin alom vak lo ti a mela chuan a shat shengnan ero Mr. Lu a ho nu po chuan a bil siam chu enin hlim fe in anui kar ringa azan lala in jaudi le apute te nen awan nei na chu lomin in tur te chu achita an hlim tlang hlom hle shengnan chuan chutyang ze la bile lak sak chuan reilo te ya mi ho satakani tur thu te chu asoya aphur zwal hle mase atoka Mr. Lu alo kal le ero chuan secretary meng alo shwai te la ahmanilama bile lak tam em wangin tuna chang chuan eiman ngor alak theinan adang zong chu secretary mengan ati sakdon thu chu asoya wain thlit sakman mai po alak zel wangin a thlit po chu an phal lo shengnan po alo phur ve to te luinen chutiang a plan a fel tak veka wang chuan lung oilo zatin chaukalama chuan alut tamak plan dangai to in apute bula chuan akala ama a athil ti dan vel po kha apute ruwa man na veka lo ni
tun chum po chu plan tha tak anei tur thu soin shengnan measurement chu alak sak le ngala atuka Mr. Luan thila eizo shengnan mu chuan makti in a hoison lok theilo a thomno le asam engkim chu alo ti danglam veka a chelowin anu hnap mai bok si shengnan chuan bil chu soile zan zatin a e tur hau ai ma chuan a duty man chu a to le ber to Mr. Lu chuan a chana lo zot le wat shengnan chuan nai sotin ata zingkara changin moi takina in chei wang le chung akor le samlem te chu mansoya a ho anni wangin amana pe ka ngai thu soin a in la no hle a ingai na zonga ni emati ya azo chuan Mr. Lu po chuan a in me thu chu alo soi ve maya shengnan in a om nai ema wang chuan che son na chang mai po chu a shelo shengnan mel that na chuan a ril ru ti film lowin a bil po chu a e ngai to in tau viau ma se a shiat meu chuan alo rem ti fel le vek to shengnan po in ti fu in ti zetin ami je pa ngai chu chhuale in a hlim le hle to akal son nuwa po Mr. Lu chuan a thin phurang lutuk ti re tumin tui chu a in ngal khol khola a room lama ale le nu chuan secretary meng chu a thil ton te shilin shengnani omdan wang chuan ni dang angin angai to na amang theilawa a tumlo puin a du dan a pom sak zel thu te chu soin amale amange po in a omdan chu a in sha thiam lo thu te chu a soya secretary meng po chuan in la she zetin shengnan chu nula la no pang tak le mel po chelo takani a moina le nal na manga a ril ru cho boya tum thu chu lo soin Mr. Lu ne na chuan ati ang chi a chewe tur chuan ti in mi pasmar tak le hausa takani na chu mangchang kai ve turin thu chu alo ron ve le chonga atuka shengnani ina akal chu nidang anglo takin aril ru ne tumin rosbor na zet chu aken saka shengnani po chuan lim zet lo lak sakin ma se angai to lo lam da in ros chu apar a chep thlang ngap ngawa Mr. Lu chuan makti fe in a en ringot shengnan la chuan ama ta na lo keng ti shelowin ros chang chuan ei tur siam turin ati emo alo ti thunga dokan lama lova chu tura ati chuan Mr. Lu po chu akal ve mai chuta secretary meng thu soi she rengin ni in light eng ang maya a chun thei nan ni ka na zon na chu turin ati a chu chuan alan dan angle ti dikin alan chat don thu te chu a shilwangin a chut na tur chu angai ven zui wat shengnani na chongmol mola Mr. Lu en chu a hnung loka alo chut wang chuan makati hle a chuta le khabu lo chiar bok nen shengnan po chuan makti in en ve char chara Mr. Lu chuan ati fu don riawa in sha in anui suk bok ma se shengnan chuan tunge chauka a lekha chiar ngai ti in alan dan chu a atmel thu chu alo soi le dai Mr. Lu chu alom lo hle shengnan bula chuan kalin chauka a om chan chu a ei tura siam lai en dika du wanga ni thu soin turpo alo pol thei thu chu asoya abula kher chuan ading zui bok shengnani ngai dan ni lo lutuk chuan marcha urkhumin Mr. Lu po marcharim wang chuan a omreng theile talowa akal son tawat shengnan chuan ti fu ain ti le hle to ei tura pe nu chuan chhop sakin Mr. Lu chuan shengnanin Mr. Lu ti ya akau chu adu lo thu asoya engtia kau nge adu azo nuwa a ming hnung lam mang chuan unau pajin ti ya kawa du thu chu asoya shengnani ro an koma in thlawin engkima anin thlaw bok nen unau pa han ti chu anui lo zaviau thunga bila pek don chuan shengnan chuan a choi chan tur chu a soile mol mola chuta Mr. Lu moi thil kai chu mu in nai taka enin a shuk fai sak zuya Mr. Lu po adan ngai te in alung phu chu anin nai lutuk wang chuan alo rang le to lutuk chuta secretary meng thu soi she chuakin a omdan ang zela omve tumin ani po asama thilakai thu soin kalau shuk fai sak veang che ti in nai zeta chuan ena shengnan po lo om hla ve zelin Mr. Lu la chuan asam shupa in a nai zel si a atopa chuan thleng silangai chuan lamin chaukalama chuan atlan lu san ta ringot Mr. Lu chuan in nai taka anom wang chuan ama chau ni lowin shengnan po adanglam ve tho te sha in anui ve suka
ti chuan ni tin zan tin deuh thaw in hmu in Shengnan po in aba tlak zel theinan Asia mai ba ka tips adon tel theina turin thilabwa sai ve zela Mr. Lu po atira in ren viau si in chutiang thil ati a Shengnanin a in chhiar za chu soise lawin a oliam ta zela chutiang bokin Shengnan po in Mr. Lu poisa chu ei hek tum viau ma se Mr. Lu wan a han chai lai ve changin ti ber tur shelawin a free ya a siam sak ringot changa om ve fau boka ma se an pani chuan anin nil sotin anom dun lo hnu pon in texin anin beta fawa an hlimin nuaman ti dun chin viau bok Shengnan chu apate an lo bia in a chanchin le Mr. Lu chu abum theita em azota Shengnan la chuan Mr. Lu nin anin nel to wangin chutianga a poisa lam ngor ngor chu lak alo tum to lo hi alo ni chutia Shengnanin a hlok na ban sana a ngai ven talo chu apute chuan alo uile tuk Mr. Lu po thil ei tur chau po ni to lawin zan lama om khotlai chang po chu anga chhauta hle a Shengnani bol hlo pai tur chu a thim em wangin ngai to in zuya tum chu asli parara sak wangin Shengnan tlu tur chuan Mr. Lu chu a bo rok roka chutianga in hnai taka om po chu she om ti na an nei to lem law Shengnan po chuan Mr. Lu laka feelings enge mutaka nei ti chu a in pom ve to a rui zana Mr. Lu phekok abun ho dai chu bunin a en wangwanga chutia a phekok king mai mai a kol sak po chu alom to kling em in mi a ang mai chuan a khosa a ama to ka a thoveng ve hle Mr. Lu po Shengnani ina chuan mi khwal to lo hle in Shengnan tan chuan amamo le duang chu a lei sak ve fawa a in chung bung ro thlengin ati phui sui sak hle a Shengnan po in Mr. Lu kyanga om chu nuama ti ve hle zan khat chu Mr. Lu wan Shengnani a corridor a chwa puin a surprise a mu chuan Shengnan chuan soi mai tura shelawa bulf man tau zet chu alo khai te ra zana Shengnani chu a in bul vel a thim thei em wangin ngai to in a siam sakhi alo ni Shengnan la chuan ama anga hausa ani lo thu le bulf pakhat mai po ni lowin som lai a hmanga electric bill ati tam tur thu le poisa ti hekna mai ani tho soin hlim lem lo tak chuan a let sana Mr. Lu po chuan ngai to tha in alo don thui lawa ti ru ve le nu no hle Shengnanin Mr. Lu ei tur siama a boy veu lain akongka an lo ki chuan Mr. Lu emuti in phur za chuan a honga apute le ka lo ni apute chuan ador atlok khat wanga hawin a design thar tura model ata na adu thu chu asoya Shengnani ro in huna nei lo thu soin jaudi mangmai tur chuan a lo shil ma se apute chuan atilui le tlat to ma se Shengnan chuan Mr. Lu wa alo thlena hun to dona wangin ei siam vat vatangai thu soin akal sana apute yan chera chutna a Mr. Lu a pek puana delte chuan uile tukin alak sak vata apute ya ero in thil diklo engemo a omti she thiamin shilvet turin ati a Shengnani ro in Mr. Lu wa alo kal chep to wangin hozok tura ati chuan Mr. Lu alo kal thleng oma tum thu chu a soi ve tlat a topa chuan Mr. Lu po lo thlengin Shengnani pute nen chuan dokan kilin nel om vak lo chuan anin mel runa